two wheeler tlan dan thar hey in overtake bay phala ni to si lawa an ting chup zel bay khai ro pu khok bay lam pak en về le tu te ma chu an ning kho pang so lại đó so con all đuổi in overtake phala ni to lo đi and mu nom dial le ti ra mai ka yan ti ri ole video kan muang khan aron soi to voin ni som ni pakwa atang hian kan traffic police lam te chuanin two wheeler tlan dan khauzo ka ken ko an tum ani mela man la tan ani mela hu tu te lama tanga pe kan muangin chu kan hriat dan ani a masang sang a post a dar na sa le Facebook lama te po an soina sa comment te po tam soi ho wa lo khop maya thala kan post chei chuaya ti chuanin hemian ti chan nialang kan soi do na ni hemi an ti chan ber nialang chu four wheeler two wheeler te hianin kan tam to a two wheeler nei hi an tam em em a upalam atanga tleiro tak thlengin mi sang in kan khal chuak na sa ani lir thei hi two wheeler bi ki atam na sa anasa tak zeta chu wangin discipline mumal nei mi lovin ma po kan soi to kha aizo lai jon discipline mumal lowa khalangam chi ne lo kan ti kha poina na sa zo ka thleng don khir tak le discipline thata ka ken ko ni lo chuan traffic hi azam na salut tuk do na chu wangin kan discipline hi that nge ngai kan ti to kha tun na ya ti hianin two wheeler ten four wheeler lane kan ti mai thin tlan dan pa ngai kan hanin zui zaya four wheeler tlan na tur la ya te kan tla na bo khathuk khuka chumi chu kan omna an thol le dewa le laman tlan the two wheeler tlan pelna midang kan vo overtake le ti khan kan kuala khan traffic ati jam na sa thin em maya chuanin then khat phei chu anhanin no lui vakka anom na lam chuang nge ngai turin duty tena an kaltir nge ngai turin an siam theni le lam block vakin an ti thina ni chung tianga ti chingte an tama chu wangin he thil hi ngai nei tir min tum ni in an soyani ngai min nei tir an tuma mi puiten discipline thatak hi ngai kan ne kan tlan dan system mumal takhi kan rilru abe tan du tina ni berchu chu wangin hetiang hin uluk takin voina tang an rem tana min zirtir na lama hian traffic jam te po siam mai thei anen rem tak chuan siam rem na lama block reng a rem chung khanin nunglam te chu lo block reng te po ni mai thei po ni se acha tura ngai taila afilim don lenga sia abik takin four wheeler keng chuak te tan afilim thak don ani in tipal in taipal neu ti tam tu ber hi he thil two wheeler ten an len an thlaka an kal kwala an du le an valuta an du len chuaka two wheeler dang in line na ten in zebluta ka tianga ti ani awang khan in tai in tisol palte tiang hian tampha em ti hriatani a chu wangin hemi chungchanga hi chuanin he thil hianin gra thata karon chua be sei taila a thalo ni chuan an ti top le mai tura ngaila a that tura ngai phot taila anan keng ko zelanga mi puina kan mang thiama ngai kan nei chowa an dil ro kan tu nge the ni ngat chuan he thil chu a thadon ti ka hre chiang ani he discipline thatak hi ken ko ni ngat chuanin kan mangani rengat chuanin kan khopui lir thei tan dan ina fel fai pha viau don ti a chiang reng maya tuna two wheeler kanin no tu dan hi chu a fulo chho tan reu ni lir thei a pung chak sia two wheeler a pung chak sia bik takin siam rem dan ngai to chu ngai tak zeta he hi a solution tu ni oman ron ngai chu to chu ani mela azia viau donin ka hriai ngai dan te comment lamain lo soi venga engein mu dan te a thai ma thalawang em ti te soi ho ve zela tha tin tun nai thil thleng te thil poimo nia alir thei khal chuak tur te ponin po in kan zom apoimo dona abik takin two wheeler khalten mani tlan na ngai ngara an shim in rules of road regulation an kan tlan na len kan thak don ani chuan
signal pe in mumal takin kan tlan tura kan kal tura ni ti kha ain zia ka chuwang chuanin kan tlana kan tlan thleng don ani hi chuanin adik lo sa hrim hrima mumal takamin en kol danang hian om ta ila phun noya tlak lovin en chin phot ta ila a thalo ni chuan an thlak le tura nga yang kan ti to kha engpo ni se nak tuklama tang chuan he thil hi uluk taka zoma anti dananga thataka ti kan tum theu don ania in shet lo ka hlawa kalon soi chuak ve ni e